ole thlir tu te in zawa in chibai le vekule silok na le zol nei thupuan lama kan kwal rei ta viau maya tuntuma hi chuan kan kho hoi kan thlak vele thunga nga tuna sileng mek chungchanga mi puitam takten kan la hriat silo conspiracy theory pi alama ataka thil thleng ngei be chana thlir let na le zirchian na kan ngai thla ho vele thung dorani tuna hian he sileng covid-19 chungchanga hian chamjin tar entry te chuan kan sianga khovel mit chu chaina afuta thup maya tuna rin hlalna lian tak mai ta chu he covid-19 sileng hi ruaman lok ani rengem biotech ani engem chutiang chu lo ni ta se inge tangkai na tu ti le tu in nge hlok na tel ta ang ti te hi tun tuma zo na poimo tak chan kan tum ta chu ni don ani heng zong chang tu ra kan hriat ngai ma saber ni lang chu kum sang khat zakwa som ko le pakwa kuma Chinese in general pani kiao liang le wang xiang zu te le khabuzia unrestricted warfare China's master plan to destroy America ti hi ania chumi yom zia chu aul sam theyang ber kan soi don chuan indo na kai hruai na emo ral rel bu emo China in America ramati chiat thei dan tur ral rel bu ti ila kan soi sual tam om love hele khabu hian soi dan chuan China hian America hi engti kong zong ma in sipai chakna mang chuan a hne zo don lova amai ro chu economy laman na sataka thangin America ram te chu a than san thei ni in ain ziak ani engpo ni se hei hi chu conspiracy theory lam boi pui tu ten an man photo awangin kan lu chil thuk lem lovanga a chan chu conspiracy theory ringat nilo apia lama atak nge ya thil thleng kan zir ho don wang ani coronavirus chungchanga China thuru khailan nati channel danga upload to kha en to chuan kan hrethiam ngal mai ome khalam kha chu kan soidu adon lova he shileng chungchanga China in ma alak chaudana hian thilmak deuh deuh om nual maya chumte chu atlang puin han ta lang zoi ta ila he virus chungchang mu chua ani tir khan nasataka ngai tha le thup bo tum ania hemi chungchang ron aw chua pui tu ma sa te kha an bo mak mai ni kha tin mithil ching mi then khat ta chuan he shileng wanga thizat China in report zat po hi adiklo na sa ni in an ngaya chumi ti chiang em tu chu China rama mithi haral na huna mithi wap an da na tur hlumbel arns tia an ko hi hemi supply phur tu truck pakhat hian trip khata hian mithi wap da na tur arns hi singhi le sa nga vel a phur thei ni in an soya China rama covid-19 wanga mithi an tam wang lai tak khan Wuhana mithi wap an da na hmuna hian chumi truck full load hi trum ni lai alo thlen thu an soya avai mithi wap da na hlumbel kan ti arns tia an ko chu singa vel alo theng ti na ni dona chumi ni chuan mithi kha mi singa chuang dai anom thei don ti na ani chu wang chuan China hian khovel hriata chanchin tiklo apong dar anga mitam tak chuan an ngai ani tin thil dang pakhat makle deuh mai chu coronavirus China ram atanga lo chu khan China ram khopui lian ber le mi pui tam na ber te Beijing te Shanghai te hi he shi na ti boina satlo ani tlat mai lai hi ani Beijing khopui a hian mi vaibel chan hi point pakhat panga vel an cheng anga ngai ania heng mi zo zai zinga hian he shileng kai hi mi zanga somruk le pakwa omin chung zinga mi pariat te chuan nun na an chan ani tin Shanghai khopui a hian mishing vaibel chan hi point pali vel omin he khopui a hian covid-19 hi mi zali somruk pariatin an veya chung zinga mi panga te chuan nun na an chan ani hemi zia chu an ram economy din munin nga na ber khopui lian te hi he shileng wang hian an boi te chiam lo ti chiang takin lang thei mundanga chuan engang po in lo boin mithi tam tak nei ma sela an rama factory le industry lian omna khopui an ram economy in nga na ber khopui te hi an boi ve vak lo awangin
China tan chuan lo nanan satak ani lem lo China chu aron in recover le vat thei don ti na ani thil pakhat dang makle deuh mai chu he shileng lo in tan ram China a chuan ram hruai tu lok te zinga he shileng kai soi tham an om meu lo lain tun din huna chuan ram chang kang danga an ram hruai tu te ro chuan an kai tamol mol mai si a hei hian rin hlen na ti sang hle bok tin heng zong zong ba kha hian rin hlen na ti sang em tu pakhat chu sang mi som pako December thla khan Chinese cancer researcher pakhat Zhao Songzeng an ti chu Boston airport a research sample a ruk nen China tlan bo tum chu man ania hei hi Federal Bureau of Investigation FBI te chuan an puang ani heta hian zeng in pon na tang hian he pa thian te pani leiliu le leina mo anti te chuan biological material hi China a man chua mi lovin an lo tol ru to ani ti te thlengin an chui chuak ta boka heng thil thleng zong zong te hian mitam tak rin hlelna ati zual hle ani hei ba kha hian thamasa lok mai khan Boston University a head of chemistry le Harvard University a biological department an how to ni bok Professor Charles Leiber chu China ram Wuhan khopuya an laboratory pakhat nen in kung kai na nei le China ram sarkar ne na tanga sum tam tham tak adong nge ani ti an chui chole ta ka wangin an manani ti Daily US Times chuan April nuruk sang ni le som ni khan alo puanga hei wang hian tunlai shileng lar mai COVID-19 chu US mithiam te hne na tanga China hian alei chon ni nge in an ngai ta ani mithiam then khat tarin dan chuan he virus hi heng professor te hne na tang hian China in alei chonga ti chuan chu a virus lei chon chu in chin na nei in horseshoe bet antia chuan an testa a chuta an test mek lai chuan an be sei lok le an tum lok ni hau lovin thil akal sual ta a an tum ai ma in he virus hi alo dar chuak palta ni an ngaya chuta chuna siam tu China ngei poina thunun zo talo ni in an ngai ani le he shileng hi ruah man sa athleng bioetech ral thoma tana siam lo ni ta se engi atang kaina to ni yang ti lai hi zona poimo em mai chu ni ta ni mitam tak chuan he shileng hi ral thoma tan man tu chuan a theu neu dewani antia amaro chu tuna khovel din mun kan thlir chuan ram zong zong deuh thaw mai hi kan economy atlaniam em mai ni ti kan sa theyang chu he virus lo thleng ta ina angung ania chu aya man ro thazok chu China ta na chong lo te ro chu kan hriat tel poimo me tuna chuan China chuan he virus hi an hne to thu an puanga industry le sumdon na mun lian te po hon ani le to in na po an thok le mup to ani chuta che chuan China chuan an economy din hun ron siam thale turin engi anti chuan khovel ram dang zong mai chu he coronavirus wangin an la boi mup mai sia chuta khovel ina amamo chu mimal inven na tur man ro chi sang maste kutkorte tin in kol na man ro chi sang khovelina amamo supply thei turin China chu tuna hian chumlo chatlovin na athok mup to mai ni amai ro chu China ngei po hian ti swal anei ta tuna hian he virus la ka filim angin in soima se April nuruk alo in her chho meu chuan China chu alo la filim ozong lo ti khovelin shita aram chung nge ya po positive case anei le tatlat mai China hian rinhlel akai ange hian he virus lo ti chok ni ta se atum mangot chuan thilakal talo tina ani athil tuma alo tling mek nia alan lain avatu in eka che mek ni in alangta heng zong atang lo langta chu atira kan soi kum sang kha zakwa som ko pa ko a Chinese general pani ten ral rel buan sia chuan ram economy lam mason na mangin China chuan khovel thunun theini ti thu an lo ziak te to a tuna mitam takrin hlel dan hi atikani chuan China chuan he shileng hi khovel run na la mang ti na ani dona tuna po hian chung ko tin in ven na le inen kol na tur mamo le chak khai kan tlak sam to wangin
heng mamo te hi China rama tangin khovelin alei ta chur mai ni hun rei lo te a chuan China ram economy chu azwanin azwang to mai don ani engpo ni se tundin huna chuan tuna kan ngai thlak tak zong kha khovelin arin dan ber le mitam tak mit fukna ani ta a tundin huna thilla aloin hel chu atana hi chuan mitam tak chuna chiang viau to nin an ngai ni hemi chungchanga hian the world is one news we on kan ti te chuan China hian virus hi khovel puma athe dara khovel pum mai chu alo dam lo ta a chumi dam lo en kol la tur chu China bokin a sal chhuak le a khovelin dam kho chho suala a bei mek lain China chuan ngai alo ole dei to ni ti in an soi ni